Nitin iswanin ngay thatu zong te in zavayin chibai ule kan pathianin ni tharlom tak min pele ta a anena lom thu atharin isoyang u voina tana kan ngai thla khole tur hi kaltir toro ti ani don ani huan en kol tu chuan bu lemle bu tak chu cho za turin ati a nakina bu lak ni alo thlenin alemle tak chu thliar sangin alem zok chu meipuya an pai don ani ti kan hmu a tuna hian thil sang aron chuak bel zel anga ring turin na chokdal thei tur khop setenaral aron lian don heta hian minol puin anti awangin kative tamei ti a thlichem na lama tle ve thei mai nilova iswa krista kan rin na hi nget taka wan te hian atop an thleng don ani ring tu te in tlan siak na a chuan thlen masak lam ani velova rin taka tiam chin thleng te hi ne tu dik tak an ni zok ani chu he te khin thua hian huan en kol tu hian a shet siang hle ani Israel nam som pani te kha ai gupta khan jam na taklaka achan himin tom himna apenge ya nima sila an cham rei tak le tukwanga thil thleng chu enge kan shevekang Josepha shetulal te an thi zo ta ka chuan kal zel Mosia te chuan tan chuan ai gupta rammi ta na salni chia an hlo chuak ani I himna le I hlimna ni a I in ngai ruat itan himna changzo to lo le chandam theilo tur che du thu samte swang to na te chu kaltir toro ni somli le zan somli chung chu novalong thinga atuk khan khovela chung kotam om chunte chu tuilian laka ahum ani theya nima sela tuilian akiama thingzar te chu longtuk na na mangle to lovin chung kwala la omzel tortana boruak cha siam turin nget takin anding mar to zoka chutiang chia chuan hun kal to a kan nun dana kan la omreng chuan voina thil minti saktu te hi kan mu thei ngai lowang tharau thianglim chuan thil thar kan nuna ronti adua kan nun mi zehlui malam min pantir theilo tu hi ikaltir masaber ila apoimo ber henga te hian inte tharzok ila midang te hi engchenin nge ka mangai ngai damna kane hi engchena thuile engchena tam nge ani do theina le zai damna kaneya te hian engtiangin nge ma ka sonang tharau ra te kan nuna alang chhuakem ti ichu jok chewang o ngai thlatu du tak lalpan mal som chero se amen Xin công bố thế ta xoay tu